EVS Chapter 7 From the Window Explanation in Mizo. Tu na chuan zing alo ni le to a ni zana khan ma taka kamua pon kha athim lut tuka eng ma ka mu thei lo ani tukin zing ma dewa rel adin khan ka hara matgo on station a alo dinga ka pa chuan Goa state kan kaltlang atia station a chuan kan chuka thingpui savervor kan han ina anuwa kan tui umte kan thun khata train a chuan kan chuang le ta a train po chu tlan ve le ta a pon lam lan dan chu soifia thiam har sa ka ti hle mei amoi em ani mun tin mai chu hring dup maya leilet te chu alei asen veka thlai hring hian a khat vek buka achang chuan dil te takte ka hmuwa ahnung hla deuh hlek tlang phena te po chuan tui tam tak ka hmu ani lui nge ani a tui pui ani ka hre thei lo ani boruak te chu adai sota Ahmedabad angin ani ve lo boka asa ve lo ani train chuan level crossing na hmun alo thleng ta a level crossing chu kong pa ngai le rail kong a in tlan ko kalna la hi ania mi te chuan kong sir le lama dingin kong kan thei hun an ngak thup maya bus mi chuan kha tlat na te car te truck te auto rickshaw te cycle te motorcycles te scooters te le tonga le balok cart te le bungrua an phurte nen chuan an ding thup maya mithen kha chuan rail kong an nga chung kong kan an nga chung te chuan an motor te chu an off lova chu wang chuan thombeng cheng le motor khu a om vak vak pha a mithen kha chu level crossing an dan leilok na bar hnuaya te chuan an local tlang luya a hlo om hle ani kan rail chuan nu chu rail dangin a ron tlan pe lai chuan ka u nau pa nen rail bungrua an phurna vel chu kan lo chiar kan han tum thina ma se rail te chu an tlan chake ma wangin an bungra phurna bom te chu atam box sia kan chiar hlei thei lova kan confuse zel mai ni anuwa chuan tukver bula te chuan mai mi chingin ka thua voile khata chuan kan rail chuan na tlan rik dan chu aron dang ta thut maya tamit ka han men chuan kan rail chuan nu chu lui lian pui chunga lei an do a hian alo tlan alo nia rail in lei a zo tur ta na an siam chu adang lambik le a chu wang chuan ari po chu lo dang hle ani rail ke te chu hnuaya chuan lei a om lova thiringot a in khama wang chuan arina sa le maya ke en thak ma sak ber chuan kalu chu a hai hle a hlo ang reng khop mai kan hnuaya luipui chu tui a khat champut maya longte a om boka sangha man tu then khat te chu lui kama chuan ka hmu boka an lam hoi chuan ban ka zuk vaya ma se min hmu lo ero ka shelo ani kan le zo mek bula chuan le dang om ve boka bus le cars te tlana na siamania chu le chu kan zo lai le nen asak da nei nang lo hle ani ma se kan le zo lai zo chu thil thar ton shiat na ni ria vin ka sia anwam ka ti zok riaw ani tundar kar liam ta rei lo te kha anwam hle mai in a phorom hle mai ani jing cho kan nei zo chuan upper berth achung bera chuan rail chuan na chuan ka comics te chu chiar turin kalona pon lama chuan ni asai na eng hle maya voile khata aron thim ta thut maya rail chung chu aron vut le deuh ser boka ka hlau dewa ma se rail chunga chuan light aron eng ta a ma se pon lam chu thim takani tu emo chuan tunnel lever kan tlan lu tani hi ti in aron soya hei hian tlang a ver tlang ani aron ti a lever chu a om phei zela chuan voile khata chuan chhun eng chu alo ni le ta a pon lam chu a hring ni a sa in a hring dup maya rail chuan lever chu alo tlang ta ani a kapa chuan rail chuan tlang pang le lam atlan chuak to ti alo soifia boka chuta tang chuan lever dang pali lai kan tlang le ani tuna chuan
leiver kaltlang hi anuam ka ti riau mai tuna chuan chanu ani a chu chhun lunch atan idli vada hi bu fai atanga an siam rice cake ang ring deuh an ur min ania udipi station a khanin idli vada kan leya balhla po kan lei boka balhla te chu tereu te an nia ma se an tui hle mai pon lam kan en chuan alandan alo dang le dei to maya tuna chuan coconut kung te le mun hring dup te khamun tina hmu tur a awma kanu chuan chung leilet te chu buvel chin na hmun an ni atia in le khwa vel te chu adanglam hle mai boka amedapa ta mi te in cheina te le helaya mi te in cheina chu ai nang lo hle ani mitin chuan shen pereng emo sari te chu avar ni lo pon tlema avar chiang lo deu a cream rong deu te an in bil tlang pui ani amedapa atanga kan chuan pui kan atam zok te chu an chuk to a mi te po train a chuan station dang atang an ron chuan bel le to boka sunil le an te chu an chung kwa chuan kozikodia an chuk dona chulai hmun chu daruk vela kan thleng don ani sunil le an te chu an ngaina tom hle a movela chu i ngaina ve nge ka ring ani tuna chuan zan ni a keini po kanin rem fela rel hian kotayam hi tuna tanga darkar thum vela thleng dona chulai chu kan chuk na hmun tur ani don ani zan in chuan valia ma kanu u te ina kan kal dona naktu ka basin amuma kanu nu kapi te khwa kan thleng le anga kan pan le anga kan chaw tang hle a om thove relin ni lai cholovin kan zin to pokatin ni zin kong thui tak avani em ma se hun lim om takania anuam kan ti hle mai kadai ri hi kada to ange kapi te in kan thlen huna kalozia chhun zo mang